Tuk thar chibai vek ule. Tukina kan ngaihthlak ho leh tur chu Lalpa nghak rawh tih a ni dawn a ni. Lalpa ah chuan chawl la, amah chu nghak fan fan rawh. A awm dana vanneihna dawngtu avangin intilung ngai duh suh. Ngaihtuahna sualte puitlintu avang chuan Psalm number 37 chang sarih. Ringtute hian harsa kan tih ber leh kan theih loh ber te zinga mi chu Lalpa nghah hi a ni. Chhanna hmuh vat vat kan tum a, a chang chuan kan nghah chhuah peih thin loh avangin buaina kan tawh phah rak rak thin. A chhan ni awm anga lang chu Pathian nghah awmzia kan hriat thin loh vang a ni. Pathian nghak tih hian lo chawl veng veng emaw, lo thu thluang a min thawhsak hun lo ngaihchan hi a ni lo va. Lalpa nghak tih awmzia dik tak chu Davida nunah hian kan hmu chiang khawp mai. Davida hi Bible-ah chuan Lalpa nghak nasa ber pawl a ni a, mahse Lalpa a nghah lai hian a awm mai mai hauh lo. Pathian a au char char a, a fak thin a, Pathian kha engtik lai pawhin a zawng thin a ni. Psalm bu-ah hian a inziak hnem hle nghe nghe. Lalpa nghah awmzia hi kan hriat loh avangin Pathianah kan hel phah fo va, beiseina Pathian a ni tih hi kan theihnghilh lek lek a. Kan tum dan leh duh dana thil a lo thlen loh chang phei chuan Kan vui leh nge nge thin. Lalpa nghah ai chuan nghah loh hi a hrehawm zawk tih kan hria em le? Kan nghah peih thin loh avang hian harsatna kan tawh miah loh tur tam tak kan tawh phah thin. Lalpa nghah hi harsa anga min thlir tirtu chu kan rilru hi a ni a. Kan rilru hi kan thuhnuaia kan dah loh chuan khang kan sawi tak te khan chawp leh chilin min hneh nghal mai thin. Kan nghah hun chhung hi rei angin hre thin mah ila, a kalkawngah hian Pathianin thil tam tak min lo zirtir thin a, chhelna te, finna te, hriatthiamna te, Pathian hlutna te, Pathian mawizia te kan lo hria in kan lo neih phah thin a ni. Rei deuh mah se, a hlutna ngaihtuah chuan nghah hi a phur awmin hlimna min petu ah an lo chang tawh zawk a. Thlemna te hian ei tur min lo pe zawk thin a ni. Lalpa nghak fan fan turin i thinlung Lalpan buatsaih sak che rawh se. Amen.